Fahrah Rampuia bungriatna khohar ina chuan wal rualte chu an mutlar puta a then phei chu an hnar bur bur to a Rampuia po chu chawtong khong deuh nge ni amu hilma pola chuan atanga Mizoala po chu a hnar bur bur to boka zana loreya zanlai ara khwang chia chia a zataya mu hil tuilai chu chiang takhian har hlola enge sha ti reng ni tap chaklam chu en ngal wata tap chaka chuan tu emolo thurun hi a hmu a thuk mai laling wat wat chu chem thei hian alo chem hau hawa enge mo hi eile zau zau zela kil khata bati an chit chuan a en pharwai ruaya tunge ani ero mu chiang theilo tun ang huna to tapa la thut kuk mai chu aril cha min sare paroni nge yang ti inangai to azui neu newa azuna lo chuak bok nen midang ti har lau takina tho chem chema chupa chu tunge ani sha tumina pan phei boka abula thleng chu ding chot mai an vuiliam tak rin thanga nge mai chu a hmuta phut mai le mit mu pong hlot le le chhwa hlui hian alo en kul maya aril te chu chuak pur mai boka aril chu apot doka a eta bor maya zataya hlaw lutuk chu tre thota athlut topa athidang zui ta ngala ache thoma chuan wal rualte chu tho phan po nei hau lo hian an har hlol hloma enge ni ta ti in an tho zui sap sapa zataya tlu chu an boi soma an mudrem tir ngala engwanga tlunge ti an sheder si lo a phung zola nyang ti to kan lo omboka alu ten ti hu a thangra chuan an zap hau hawa rin thanga pa soi chunga po chu ron tho chuak ve a rin thanga te hi unaw paruk anni a an upa ber hi meichhia ni in pasala nei to a ani hi dot tu ni naw mi pa pahni le meichhia pahni ala nei bok anu fe a chuan ron tong vai nok noka an lo ko boka khwan ma sa ar khwang thlai to ti a chuan aron har ta hlol maya a han meng chu a chan te le kho har injak wal rual te chuan an lo hwal la ya mak chu atiril ru hle maya ma se thil om zia chu she thiam le ngal wata a thil mu chu midang hian an mu ve lawem ni law mel pu tum an si lo atiru neu newa alo har ta ka chuan wal upa lian hle chuan e kha ilo har ta mo enge chunga thleng sia em ti in han zota zataya chuan athil mu chu soilan kher tha ati talawa adoi zeb wanga an ngai hlawani a u hlei kalu hai thut ni in ka sia zung turin ka tho chuaka tap chak zon ka thleng to ti chu ka sia ti in a chang ta daya chuti lai chuan coffee nga chat roi ani to a khohar injak wal rual te chu mutle po tum lavin an mut bun tel zui ta sap sapa kola lo en chuan khohar chung te chu atul tul an ti sak zung zunga ni aron langda da ti chuan ma ni in lampanin an ho ta hloma zataya chu mutbu ne na input chuak ta daya a chian te chuan tinge mutbui put chwa mai le kan la riak don chau sia an ti chuan kapanga nuam lo reu maya kati boy le ang cheu ain thasunom e mai ti in a phamar ta dai maya khohar in riak te chun input chuak ta phau phawa anuwa chuan thupsen ni ta heklo le rin thanga thla asang ti chu a kho kha ina khatta a rampuia po chuan mi soi chu lo sheve a oi har sa ati kher maya rampuia chu Mizoala te na lenga Mizoala bula chuan champa kan chiana thlasang an soi hi oyem keini po an ina kan ja ka engmala chu kan mu ve ngai der silo a hanti a Mizoala chuan champa ni e nang chuan oi har sai ti karing ti in arwang alo ompui zana thil thleng zong zong chu rampuia ashil fai ta veka rampuia chuan makati tak zeta Mizoala thu soi chu oi saklo ngot chi ani ina shelawa champa zwal alo ni takmo awamak ngai ve ti ina changa Mizoala chuan ni e makati khop mai keipon inron thleng har kha kalau ti te ania kan chiana thla hi ramhuai hian an manani mai lo mo atilet he ho a rampuia chuan ni po ni ma na engpo ni se kan chian pa thlawang hi kan hawanga ani achung te thlengin mi inan tlo ser pha ang ti po lo om tak zetani a han ti a
Mazuala chuan aningot mai kan chiana chu o ka khongai tak zetani a han ti chuai raya thil dang dang an soile nu chuan rampuia chu hota a rin thanga thlasang awang chuan nu naw ho chu an thlabar hle maya zan lama phei chuan naw pangle meichia chu pon chuak ngam pu an om lova kholai chu are thiap mayani rin thanga te ina chuan in leng chuang kai pu an om talawa achung te chu rampuia le mazuala chuan an la ria puya kar ni don chu an ria pui to rin thanga thla om reng reng chu an mu ve ngai si lo rin thanga sang an soi po chu re le deu to a mi pui po an ral muang chan le ta viau mai chung te ni wang chuan tlangwal chen khathwai sen deu te chu sachang in an chuak le sap sap to a khwalka e po dai hnaya sunhlu tlan sakhi chang turina in pu chuak ve a asa chan tumna hmun chu thlenga sahnu po chik dap mai sunhlu kung thlang khyang kunga chuan thangte ado a sakhi chu achang taran maya ni tladon swar swar ti a chuan thom sheta sakhi kal thom ni ngei chuan a sia a asilai chu ka mai thei turina kengrem sau sawa thom chu ron hnai zela atlan sum chu aron dai lu jep to tia chuan chu thom chu re ta dai maya aril ru chuan afim khur hle mai a sakhi chala ni nge yang ti in chelo chuan thom omna lam chu thlir renga ma se thom are zui ta tlok tloka ka ngei chu adu si khothim thleng chuan a changa are hlen ta ka wang chuan beidong ril ru takin a chan na tang chuan a chukta a khwa athim to viau maya asi ded la chu eng thawak to lo le ngala in lampani na hota a khochung alu ma deu chuan asi det bab chu achatla maya khwa athim cha bok nen me chera siama akal zui le ta a khwa in masaber athlen ma deu lok chuan a me cher en phak china chuan mi pakhat thi alo ding renga kha iwa hotlai ve ti in a han bia a chu pa chuan a chang lem lo apan chhauze la anin hnai viau to ti chuan khoilam ngei kala ti in han bia a han en chu pa chuan alam chu ron hoi ve chi a rin thanga nge mai chu aril chuak pur le wai dua chuan a mutamaya a mel chu dang war pupa amit beng chu pual ru boka alei chu sei takhian a chwa ta zul maya khwalkai hlaulu tuk chu che thota a au chial tarwa ru a ading sai zui hlok hloka a khup sai hlok hlok wang chuan ading ngil zo lova konga chuan a thu sop tanu la a che thom chu a chak in a om ti chuan an lo she pha a in a chang chuan pa ber pahwai sen tak mai ne ishima chu chem tum le si det ne na lo tlan thlanga la an in leng te po chuan an ron zui ve boka enge ni ta khongei om ti in che thom om na lam konga chuan an tlan thazui nga la konga chuan khwalka ya chu thu sop nuwa hian alo khur hlok hloka an han boi som wata khwalka ya chu akha ain khong na salutuka engma asoi theilawa ti in a chaklam chu akok thei sha ma ne ishima chuan kaya zam reng reng su hei bula kan omania ti in a chong thlamwan mola tlema azia om nu chuan a thil mu te chu soi ta veka makan ti in an hlau thar le tak zeta khwalka ya chu in lama shwai chawa an in thlengin punai shimate in leng te chuan an thla hota ani athil mu chu khwa a chuan an soi zui ta lui luya ramdini te ina thung chuan rampuia le a chian te chu fiam thu enge mo tho in an nui tlang dar thonga chuti lai chuan ramdini te in leng tur midang te chu pona an ron tong talang langa ramdini chuan lo leng ro u ti in alo chon wata in leng dang ten ron lu nu chuan fiam thu tho in an nui zui dara chuti lai chuan tlangwal pakhat hian khwalka ya thil ton chanchin chu ron soi chhuaka ama a nui ho bok chu an ngoi ta thapa tlangwal doi zwal te phei chuan pon lam an bel ngal suka ramdini po hlau thar le a midang mit mei veng man hau lo chuan rampuia bula chuan awa thu ta chota khwa wang kal lai an soi ang main in leng te chun ngoi ta dak thloma ramdini pa chu ron khu khara kan tun lai bo ruak chu amak te hetiang thomi kan shat lo na rei to asin mole christian sa khwa alo lu tang phei hi chuan engti ziang nge nyang o sarthi pon om fawa
an thla hi chu sang zui ngai lawa sin mole aron ti char chara Rampuia chuan aningot mai thlasang hi an soite chu she ve fo maila hetiang hi chu kala tong bik lo alo ti ve boka an soi zui sap sapa zana laureya ramdini inleng te chu an chin ve ta a ramdini chu bona po chwangam lovin kong khara chang chuan inleng te chu amang tha a Rampuia le ma zwala churin thanga te in lampan chuan in bemia lo hian an kaldun mok moka an vathlen chuan rin thanga pa pu soi chunga chuan e kha in lo ho to mo Rampui kan hun ton chu asa thlak zozai tamangi o engtia hanti chinge ni don ni alo ti chuai ra ya Rampuia te chian dun chuan thut munan hanrem te a Rampuia chuan kapachung aningot mai kan chiana hi engati zauta nge ni o adu thu sam chu ni big hau lawang mole alo ti ve boka an ngoi zui wangwanga Rampuia chu thau thuta mazwal mudna lo phala ina ka wa holok ti le chwa chu arwal ngala achuak chu thlan mual lama pana athlen chuan rin thanga thlan lam chu pannal nala rin thanga thlan na thlen chuan ading chata enge ti don ti po shelo chuan an ding zui wangwanga tuibur hmuam da vela din nu chuan Chhianpa hetia midang ti chaya khosak hi idu bik lawang ti ro a han ti sapa chutia asoi zo rwal chuan rin thanga chu ama thlana chuan alo ding renga aphu ve deuh zok nge a thi lima mu dan ang cha kha ani aril te chu tlapur maya lungai mel takhi apu a Rampuia chuan Chhianpa enge ti sak thei che ka nei a han ti a rin thanga chuan a chang lo angoi renga Rampuia chuan Chhianpa soi ro le heizana rei tu e ka ti sak thei che chu ka ti sakang che a han ti a rin thanga chuan Rampuia chu chiang tak hian en runa othum cher chur hian ka thina khan si huayan oma ka thla chun man ta ni ti ina soi zo che a arak zui nok noka alu te chu thrai bunga aril te chuan invet kwala Rampuia chuan lau hau lau hian alo en kala a en reng lai chuan a bole ta daya arya na turin thanga te in lampan chuan a ho zui vele ta ngala inava thlen chuan pu soi chunga le ma zwala chu an lo la mu bik lawa ma zwala chuan ivare em ve engei ti khotlai alo ti thuaya Rampuia chuan ni emole naktu kan na tho tur ka unen kan soi du na kha in lo la meng renga ni mo a han ti a ma zwala chuan kan lo ngak che a ti rui muang u ka pachunga pom mu da chuak to ang alo ti ngal bora pu soi chunga chuan chuak la lo ve a ni e Rampuia lo le to boka imuang u ati a khumlam chu apan ta ngala anni chan dun po chun mu zui ve tamaya Rampuia chuan mumang alo neya rin thanga chu thildum cha deuh hian abo tup tupa avai kyan yal atuma avai kyang thei si lo mang ang deuh hian Rampuia chu alo awlom loma Rampuia chuan Chhianpa lo tang fan ro o karon hnuk chhuak ang che ti in rin thanga lama chuan atlan ngala rin thanga chuan Rampuia chu akut pahni hian alo ban tanga Rampuia na kut chu vadom vata a phi ngal vaka chu thildum cha tak mai mei khutur ngun ang takin azial be chunga tang chuan apot chuak ta zoka amu hil tui lai chu har zuya han meng siara kol po alo eng chan der to a zan lama athil ton le amu mangte chu ngai to azom nawa mak atiru tak zetani kol alo en chian nu chuan Rampuia chu thozui ve ngala ma zwala chu lamutui bok nen akai thodu talawa in lampani na hota a ama zana thil ton le amu mang chuan in zomna an ne angem le aril ru chu lwa renga engtia ma han lak chi nge ni don ni ti in angai to azui rawa tuk chuan an e kham chuan a u silai chu ti fai molin moi puya chuan Rampui kha vo in chu chhai tu mem ni a han ti a Rampuia chuan kan te chuak mai ti anga ti dewa na tul ka nei lem lo bok nen ti ina lo changa moi puya chuan han te chuak takte hei kan sare po phai viau to ania I u la hian ka chok theiri si lo chi a han ol deuh hi chuan hnung le ma po ol thei ta lo ti in anui vurvura Rampuia in siam zo chuan silaya puwa
ina tangina chuak zui ta ngala sirzol ramlam chu apanding ta charchara enge ati ber tur chu ti ina ngai to nau nawa ati ber tur po shelo chuana kalzel thawa anjana hmuna thlenga ading deta rin thanga che chualna lampan chuana kalzui ta a thil danglam te chiam alo om chuang lo chuta chuan a han thu chola avai lo zial chu zuwang wanga si huain katha anmana ati ri chu abenga aron ri tluk maya engtia ti tur nge chu shilawani chutia an hoi kwal vela luikam tui chim china chuan chempui hi azuk mu fu hlau maya a thowata a charta a tui e khian alo bom loi to a luikam lunga chuan han not fai thuaka rin thanga chempui ani ti chu shengal maya ipte puya chuan ak thata a ngai to mu malpo nei lem lo hian luimong lam chu a zo thlale ta a thui vak lawa hian zol rai deuh hi alo oma a han hoi zau dewa si thazet mai hi lo om reng maya chhiana chan tum si chu ni ngei don hi ti in si lam chu pan pheita a han bi kwala sanu po alo thakher maya chuti lai chuan si chori deuh bura rampuia chuan si lam chu an hoi wata alo phuan bura a thin rim ta thut maya abula lung chu la loka si chu avom ta bora lunglian deuh chu a phoka si chu deng ta pom maya si huai ka ome in ti mo ka hlau ve hleinem cheu ti in a thin rim chu in show saku ku ka thian pa tharau kha chwa ro in chwa lo chuan helai si hi lungin ka vom khatang ka vur vek bokang ti in au tuara asilai chuan si chu han kap dur mai boka silai mu thun le a chempuya phora si bul thing le mau te chu fik ta moka asat eng ta wow mai le a ha chu a thun noka a thoveng huai chuan a sheloya a thut ha dam nu chuan a kalna lama chuan a kir le ta a ni po herboi to a chula sakhi a pel ho a avane siamin sakhi patwai hi a kap ho ta hlau maya lom takin apaho tanal nala chuta chin chu rin thanga thlasang chore zui ta maka nu naw te po anral muang le ta khosak phungpa ngai chuan an khosa chho le ta a hun le ni ti arala rampuia te po lo tholo hun le to a ramdini te thian ho nen chuan an inlom tlanga ma zwala le ramdini thian nu sang pui nen chuan an lo in mel du ve boka an lim tlang tak zet china tu dang reng hi an ngai bik lawani fangma te halo thar to a an thian dang te nen an in chol thwai china rampuia le ramdini chuan chol thwai tu hi an nga bik zia a an thian te chuan mel chana na chu du sak tu po in nga e ti in an fiam zui china nuam lo po an ti ru hial china ni nu sham an thlozowa po chha ta lo hun chuan in lom ngai te chu an in lom le diala bu po lo vui chep to a rampuia bu phei chu a tha in silai zon hial a thar chu in ringa chun chu fak turin thlama an thu khom chapa ramdini chuan chome cho hau pa hian uram kumin chui bu thasi a aphura kalo in hlo te ang a han ti fiama midang pot chuan an lo ti fiam zui sapa rampuia chuan in du phot chuan in lo in hlo don nia din pui nang te chuma ni bui phur do na in hlo ngai nang a han ti fiam zawa ramdini chuan fiam thu bok hian ani take kalo the ngila lom ti in azak chu abiang a sen chana chu chuan a mel thatna chu avati zual cm an nui tlang ta hama ramdinin abai chuan aswan hnu chuan chhun chu mai an chang chora sakhi sarep thak le thlaira chi sang thak pul noi nen chuan an fak tlang ta a an chome tui boka an ei nem tlang viau maya cho an fak zo chuan nam thlaka an chu ei ti del rualin an thu dar phota chumi hnu chuan chonu bung turin tham chu an chwa san le ta chaka lawan han thlau le ta a an tha a cha a an meichhia te ma po a kove duak thomaya ma se mi patha chu an khan lo le thungani mi pa te chuan an ma chu an dom zo pui zung thawa malai cholan neya rampuia chuan
din pui sang pui nen chuan in chu mi hon tur lo vai to u helai hi kan lo rualanga keini po kan ron chaudon nia a han ti a ram dini le sang pui chuan ole ti in thaira ang te chu an vai kwala thaira anei tha a thla man thlen chuan an vai hon tur khop chu an mu man dera in za chewin thlam chhuata chuan an lo da sang thlia a rampuia te po an malak du chin an thlo zo chuan thlam lam panin an chho ve ta a an than sa zwal puite an han thu dai loka ho turin an in siam ta sang sanga hun le ni te alo liama rampuia po bu aseng zo to a arin ange hin silai zon chu thar tarenga bu po phur zo to a ol thong to viau mai ram an chuak deuh reng mai ni ram dini te in chu zan tin alen na ani a ram dini nu le pa te po hian rampuia aya mak pa tur du hi an nei chuang lawani fasha ani na in ama nu na ngila atlom ngai bok nen apalianin a hwai sen le zel boka tu ma chuan an muchit lawa tlangwal te chuan an za ru em thungani hun le kumte aloral zela rampuia po asier te chu an lo lian to in a chen phei chu apar chan der to a alom tak sita apa a she chhuaka apa in taite ilo liananga sir hwan kan siamanga poisa te chu kan langa dona lom ati te chu she chhuak wai waya aril ru chuan kapa he sir thlum po par to asin ilo mu ang tiro ti ina phun sapa ani nun ne mi chu ngai to achhuaka enge an chan chin ni ta zelang o ti ina ngai to awang wanga ani chin she tura tlo nge chu tha ina sheta a nau pangkani to bik lawa tlangwal ma ani in enkol thei kani ve to alom ti in ani nun ne mi tlo tura jin chwa chu atum ta ani zanjan ei lai chuan a u bula chuan atuka bolte a kala du thole ani nei chun tlo tuma kala tum thu chu asoya moi puya chuan ani tak mo vatlo mol te khai an lo dam tha manga chin in shiat lau he chalave ati a zanja an ei kham chuan rampuia chu ram dini te in lama leng turin chuaka azuk thlen chuan an chung kwa te chawin an lo oma zanja an lo ei kham ve chau hi lo ni a ram dini chuan uram zan in chui va ma ve alo ti wata rampuia chuan ni apot tu hian min pot na chin mani hi ti in lo nui suka chut mun a han rem ngala ram dini nu bidang veli chuan rampui ani te taketiro chemte pa po hi kan zanja ei lai ten ania ron len lu chin ni nui vur pa hian alo ti ve boka an nui tlang ham hama ramdini le rampuia indu ton na hi anu le pa te po hian an shevek to a rampuia po hi atlang nel ve hle to ani ramdini pa lian shima chuan rampui ipi hi min mulawa om thei nga lo chuan kan len lu har deuh chuan alo tum man mo zia zanja po kan ei por man ngai hleinem ti in alo chang let ve boka an lim tlang ta phian mai an bo rak te re deuh nu chuan bidang ron chuang kai an la om lo boka ti in rampuia chuan atu ka bol te lama ani tlua kala tum thu chu a han soya achin po ka shat lo na are ta a han ti char chara ramdini chuan lungnur me lek hian bolte chu ahla icham reyang o alo ti wata rampuia chuan la shan lave ni khatkal te soitur chu ni ve maya kal chaktan chuan chotnulam dar ni vela an thleng man dayang chamrei po ka tum lem lo ti ina changa ramdini chuan nangma inem ni kaldon ahlaro puisi ihlau lovem ni kalpui turi nei lo chuan kal lo mai la ingai to omalom ti in no takina han mela rampuian achan le ma chuan pulian shima chuan chu rampui ini ladamani mo vatlo takte chin in sha tunte chania chemte ani ang pasal chatan hlau tur om hleinem bolte te chu hla po nilawa alo ti thuaya rampuia chuan kapu ladam ti ila anchin ka shat lo na rei to a aladam ve tura chuan ka ngai thangota dini kalpui tur po ka nei shan lawa engma hlau tur om hleinem ti ina chang zuya ramdini chuan uma zwala som maila nangma kalte chu mel ngui deuh bar chuan an ti le shama
chuti lai chuan pon lama tongri an hria a Mazuala o ngei chuan dini lo lenin phalem aron tilang langa ram dini chuan o lo leng ro ti in lo chhon wata Mazuala le thuam moya sang lian ate chuan ron lut ta thama Mazuala chuan thutmun rempa hian rampui iwa chuak ma ove in ina kan ron kala umoi puina chhuana rei to lo ti che a naktuk lamjin chwa te tu mem ni ti ina zot zui ngal zata rampuia chuan nia zan in chu naktuk jin chwa ka tum nen kan am dewalom mole a han ti fiam pa a an nui dar dara ram dini chuan Mazual rampuia chu kalpui ve maila ama chawa kal tur chu ti in ariat noi zui tanya nia a Mazuala chuan dini olen lai te ni boka kan khwa hian min han mit sir ve tu kan mu zo si lawa kan chan tum hian ran ngau zon pa in zui ve kan lo ril ruk chu ania rampuia na phal chuan a han ti a ram dini chuan chople chilin a mel ngui deuh bar chu an thlaka Mazuala tak khi chu a kal ve nge ro alo ti wata ram dini u chuai lawi chuan Mazual engtin ngei soi kha kan khwa min mit sir tun omlo ran ngau zon pa in itimo sangpui ka shil don nia o nui zui ar pa hian ron ti a Mazuala chuan e khai kha chu a soi chi lau ka chefe kan ni mai a han ti a an nui tlang dar dara chuai lawi in leng te an ron lut ve le a ram dini te in chu lian lutuk bik lo nen an in moi tok chu in leng an thule thap to a zana lo reya rampuia te chian ho chun tho phaka ram dini chuan pon thlenga thla a rampuia chuan dini kangai ngo tangche a han ti sapa dini chuan uram lo hole vatru o ke po in kalo ngai ngo tangche a han ti na pa rampuia chuan ni e kalo hole vat dona lom ti in an in mang tha ta a Mazuala ten an lo nga na muna thlen chuan rampuia chuan Mazual local ve chu in tum tak takem ni ti in a han zota Mazuala chuan tum ve e a chian hawa hanjin chwa po chak om velom kan local te ram irem ti te chuan anwam ngotang izin hawang u a han ti a rampuia chuan in lam na tho tur tul te nei zok lo mo min ngai to wanga local ve tum te in nyange a han ti a sang liana chuan rampui irwala lo jin chwa ve shim kan chak wanga nia alo ti wata ti chuan atuk jing war chiana chwa tum chuan mani in lampanin an ho ta sang sanga